Tun tuma kan react tur hi chu ih Mizo Go Center pakhatin ih August nili zan lai khanin eh hunting a nei a hmun pakhatah maw chu hunting a neihna ah chuanin ih hemi a neih a neihna hmun hi an kal an kal an kal tawhna an lo kalna hmun thin tho kha a ni ta chu heta hunting a neih ah hianin a hunting nena boruak thil thleng danglam tak tak lampang kha ih ka rawn react tum chhan an dawn lo a topic a dang daih ta hemi zan hianin he ih nili zan dar khat chho vela a hunting na ah hianin viewer te ih a lo en tu te maw viewer te ho atangin inhnialna tam tak thil pakhat a awm a chu chu ka rawn react tum chhan a nia kei chuanin ih ka hmuh ka hmuhin ih va sawi a va eng nge va comment vak kha ka tum lem pawh a ni lem lo a ka hmu ve tho ni kei pawn mahse engmah ka comment lem lo a hei khatiang khan ka en liam mai a amaherawhchu ih tuna kan en rual hianin ih eng nge ih viewer tena an inhnial theihna chu tiin kan lo en reng dawn nia englai hi nge he video hianin an inhnialna chu kan lo en dawn a ni le kan en nghal mawlh mawlh ang. Vawikhat kan cho leh ang a, cho tak tak, cho tak tak in kan cho ang a, chuan chuta pawh thawm leh a ngaihbel tur ang emaw engmah kan hriat loh chuan duh tawk zai kan rel ang, kan hawsan tawp rih mai ang. Helai hmunah hian keimah lo ramhuai in awm a nih chuan keimah mihring ve mai mai hmang hian keimah chakna hian ka cho cheu a, min cho ve nih chuan rawn chhuak rawh u. Helai hmun hi in la chen chin a nih chuan rawn chhuak rawh u. I duh leh Satan rawn tir rawh i mite pawh. Rawn tir hum hum rawh. Ka lo in ready ang. Keimah chauh ka ni e, i hriat kha. Rawn tir rawh i mite rawn tir rawh. An vuai cha tlat, an muang tlat, an dawi tlat, an mawl tlat, an ho tlat. Beisen pha lo tlat. Rawn tir rawh. I tirh koh te ho hi rawn tir rawh. Mai mai. Haw vat ka duh. Ka rei hman lo. Hetiang ne ne hi ka thiam lo ania. A ho ka ti tlat. Kan pause lawk ang a, tuna ka pause tum chhan hi tuna thil hram ri lampang kha a ni lo, ka rawn sawi leh duh chu tunah khan ka rawn sawi zo chiah a, ih a screen hi lo en reng rawh u viewer ho khanin eng emaw thil hmuh in nei em nei lo vem tih kha lo ngaichang reng rawh aw chu chu ka rawn ih riak lawk a nih chu. Ngaithla ngaithla ang aw. Sava nge ni ang aw? Sava ni thei em? Enge in hmuh in nge? Chu chu enge ni thei in hriat? Sava nge ramhuai thil tih? Enge in puh deuh ber? Ramhuai i nih chuan i hram dan ti danglam rawh. Sava hrama ang tlat. I hram dan ti danglam rawh. I hram dan ti danglam rawh. Ka tawng hi in hrethiam a nih chuan helai hmunah hian keimah lo awm ve dang thlarau sual in awm a nih chuan intibuai ang u. Insual riap riap ka duh. Intibuai ang u. Helai hmunah hian awm ve dangin awm a nih chuan lo kal rawh u, lo chhuak rawh u. Tunge awm ve chauh u? Tunge min cho? Helai hmunah hian keimah lo awm ve dang thlarau sual in awm em? In lo awm a ka tawng in hria nih chuan lo chhuak ula insual ka duh. Ka chak lamah hian rawh ri tek tek a awm. He lamah hian tinge tawp lam hnaih dawn apiang a thawm a ri zel a. Lo chhuak rawh, lo kal rawh, ka nghak che lawm. I rei ngawt zawk alawm le, rawn kal ta che. Nghak mek tu che hi nghak tu tan chuan a rei duh ania aw. Rawn lang rawh le. A hnai khawp mai. I Nia tunah khanin minute tam chu ni lova minute li tha the thaw a ni a ih viewer ho khanin a screen in lo en hianin thil hmuh in nei em hemi a live lai mek khanin hmuh ka nei a amaherawhchu ka ngai pawimawh vak lem lo a amaherawhchu keimah ka mimal rilru lampang ni lovin viewer ho ih mihring rilru put dan kan inang lo kan tih ang deuh hian ih viewer tam zawkin an ngai pawimawh riau a inhnialna a tam khawp mai hi ka ti let leng a chuanin ih ka ti lang bawk ang a umm hei inhmung a tunah hianin hei computer kar zar inhmung a hei tlai hi maw a sir te hi hei hi a lan dan chuanin heti a lan dan mai chuanin ih mihring ban kiu kiu inthlep maw chuanin a hnuai a hnuaiah hianin ih eng nge a hnuaiah hianin ih khup ih thu sawp eh eng nge ke tun deuh a ih ke chunga kiu nghat ang kha kan hmu tlat mai a ni chu chu kei chuan ka ngai pawimawh lem vak lo ka tih kha ih amaherawhchu viewer ah hianin. Hei hi inhnialna a tam khawp mai a, ih hemi zan hianin ih kan hunter hianin ih mahni chuan ka kal a, tumah ka hruai lo a ti a, tin moderator te pawn an bia a hemi hunting a neih hma hian maw chuanin hunting a neih hma hian ih moderator ten an bia a ih zan laiah chawpchilh deuhin a kal leh a tih kha a ni mai a, amahin a kal a, amaherawhchu hemi hi viewer hoin an lo hmu leh eng nge an lo hmu leh ti mai ang an hmu ta si a, khatarang khanin hunting hi ih an sawi pherh ta tlat ta a nih chu, chu chu a ni a, amaherawhchu ih kei chuanin ih a kal a hunting hunting ih a nei berin tumah ka hruai lo. Kalpui ka nei lo a tih na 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 chuanin ih kalpui a nei aniang tih te khatiang khan enge ih opponent lampang ang zawngin enge ih mah reh reh se kan tiang chi deuh maw khatiang tawngkam deuh kha ih khatiang ang rilru kha ka pu ve lem lo kei chuanin ih hunting nei berin a hmuna kal berin tumah hruai ka nei lova keimah chuan ka kal a tih chuanin a kal a ni mai a tikhan ih kei chuan Ka eng nge ka thu tawp ka thu tawp siam ve a nih chu keimah chuanin ih eng nge khatianga a ni lo zawk anga rilru va ih ngaihtuah kha ka nei lui tlat lem lo a, a kal a kal berin tumah hruai ka nei lem lo a tih miau avangin ih kha kei chuan ka awih a ni mai a, ih amaherawhchu hetia a live laia khitianga ban ih a hnuaiah a ke a khupah a nghat ih a kiu a kiu nghah chhanah a khup a hmang a kawr ha lo in kawr ban maw eng nge kawr ban nei lo maw tiang khanin an hmu a chu chu. A rawn hmutu pawh khanin ban ka hmu a ti a, a live lai pawh khanin amaherawhchu ih Hunter khanin ih engmah ka hmu lo ih intih theih chi a ni lo ania a ho lutuk ih min tih theih pawn ih kei chuan engah mah ka ngai dawn chiang lo kha a ti a, amaherawhchu kei chuan kha mi kha ka va ngaihtuah lem lo a ih kha kha aw kha kha han ti la aw hei ber hi view viewer ho inhnialna a ni hetianga lem chan chu aw a bam vek mai a thenkhat te khan an ti nasa a a ni e ih eng nge mihring ngaihtuahna hi mihring ngaihtuahna hi a inang lo khawp mai a chu mihring ngaihtuahna in an loh zia chu kei chuanin hunter kha ka va tan lam leh tan loh lam pawh a ni chuang lo a kei chuanin ih hunter berin engmah a hruai lo eng nge tumah a hruai lo anih chuan tikhanin a hrang a ni mai a tiin ka kalpui tawp mai kei chuanin amaherawhchu ih viewer tam zawkin ih hetianga lem han chan chu tiang zawng khanin an rawn ih comment nasa a chu chu kan rawn sawi mai a ni a chuanin hetlai ih a tawpah hian ngawr aw en leh zuai ang aw reilo te a tawngkam leh ih a tawngkam leh ih tuna a screen a lo lan dan en leh zawk ang aw reilo te. Ih. Keimah chauh ka ni e, i hriat kha. Rawn tir rawh, i mite rawn tir rawh. Umm, tikhanin keimah chauh ka ni e, i hriat kha, i mite rawn tir rawh tih kha ih eng nge a koh dan a ni. Chuanin khati khanin a tih hnuah umm khiti hian ban kha ih a rawn awm. Hei hi chu eng nge ih viewer tena an lo hriatthiam theih atana kan ti ni ta. Kei chuan ka tan leh tan loh lampang kha engmah ih sawi ka tum lem vak lo a, ka hrethiam lem vak lo a, kan hunter a ni a, a hmuna kalin a a sawi miau vang khanin amaherawhchu hetiang hian thil a awm a, a hmuh theih lovin tikhianin ih taksa neiin ih lo la fuhin a awm nge tih kha kei chuanin ih ka man thiam tawh lem lo va chuanin ih viewer te tan erawh chuan inhnialna tam tak a thlen thung ta a ni tih kha ka rawn sawi a eng nge ka rawn sawiin ka rawn react chhan ber chu a ni. A hlauhawm leh hlauhawm loh tih lampang ai chuan hemi hi ka react chhan ber a ih ih ka react chhan ber a ni a chu ih viewer thenkhat in eng nge an rilru an put Hemi duh chuanin hemi ka riak ah pawh hianin comment section ah pawh hianin ih duh dan danin a rawn comment theih tih kha kan hre tlang dawn nia. Tikhanin ih kan video chu ih kan duh tawk leh ang a, react chu kan duh tawk leh ang a, ih next video ah kan inhmu leh theuh dawn nia.